Helaiah hian vawkte paruk kan la dah a hei ihh a chaw chhumna hmun ah khan an dah phei tawp mai a vawkte paruk lak hran rual chu a ni ve tawh a ni za sawmli leh aw ni sawmli leh ehh parukna vawihnih a ni tawh a chuan helai hi a pui awmna a ni a ihh no chhiat a a hnu ni thuh ni hnih na vel hlekah a thi zui nghal a chuan helai pawh hi pui awmna a ni a ihh vawk te pui awmna a ni a chaw ei duh loh tang ni thumna velah tlai mi pawh hi thi zui ve nghal a chuan tah hian pakhat a la awm a tuna kan vawk te chhangtu a ni a hei te pawh hi hei chaw ei tha duh lo tan riau mai a chuan heti lai hi ih a pa inchi sawmli pakhat vel talh tur chi an dahna a ni a helai mi pawh hi thi ve leh tawh a hei phei chu kan enkawl rei ang reng hei hi chu ah thi hlawk lo va thi ve tawh a hei vawk pathum kan chan ta a ni a ruak huai mai hei. Hei naute kan dah hranna a ni a puiin chaw ei that duh loh khan hei kan dah hrang nghal a helai hmunah he vawk chaw chhumna hmun hi a han khawr chawp nawk nawk a an dah phei a tun tih hnuah chuan hei an la harh tha viau a eng nge ni an an zui dawn ni.